Internet kawtthler video ka chharkhawm te en hawang o video chi hrang dang dai deuh te an nia a hlawma han soidan tur ka hремai lo pui viawang amma sabperatan helung maktak tuyelang thei hi spy ho aru karala chetna atana man rolian berani a helung long hi technology sang tak manga siam ni in fing takamidang te hriat lo tura omnan le bum nana siam ani a tuma in helung in cher chhuan hi an ring hlel don lo hrim an ti ani chuan spy hovin he thil design dang dai tak mang hian khoi hmuna po aru ka kalnan an mang thina man chhuwa an ni ngai lo ram le ram in en thlak na atana an thil man thin zinga thuruk thaber polani hei tu ngai tua chhuwa tak chuni ma tu falubok chuan nge lung in cher chuan tuyelang tol par thei kha ring hlel lawang ni wahan ha thak tak spy ho man thin te chu an la ti ta deuh dewa mel maram tuipuya han mang te se lung tuya kal luau an bom dar nga lo taka thidum ut huam mayang achi hena chi lo lutuk thir che shalna ke ji tir mak ro in lok zok shim tangkai lo ber of the year next